PC Shorts channel kan lo lo ma che man lai hian pahuai sen le pasau sang na tak mai Vawrselapa an tih hi oma voi khat chu an khua chuan ram huai tamna ram lawatan neya ram huai ho chu an hlau em awangin tuma rama an riak ngam thin lova Vawrselapa chau chu ariak ngama zana te hian Vawrselapa chu ram huai ho chuan an ti thai thina alo rala te chuan lovat ve ni om tak te hian thing le mau te chu an sat lurui rui renga an lovat chuan an vat na sa om mange ti mai turin thoman nei na sa a achang phei chuan an ku kurui ruya ring fe fe hian he ha hui ha te an ti thina atu khua lo war chuan engma mu tur hi om le ngai lem hleilova Vawrselapa chuan awawa pipu asuya chu a pipu suya chuan ram huai ho hi an wai thina ram huai ho pipu wai chuan pipu wai la Vawrselapa zangbong an ti thina Vawrselapa na lo hriat chuan angai thei der lova ram huai ho chu a chiam thina aman thei te chu a voshep thina ni ram huai ho chuan tlan chepa in Vawrselapa zangbong an tia Vawrselapa na phaka aman don chuan rang fashanin bong le lo an tia Vawrselapa chu athina ur hle thina ram huai ho chu a dar le chiam mai thina ni voi khat chu api pusui ram huai hovin wainan le ama chaina taka an man thina wangin Vawrselapa chuan pipu chu asui tha a ram huai ho pipua an waya anin then san lai taka chat mok turin asiama ram huai ho chuan shehek lo le ama ang ture mo tin an han wai le ta a an han in then le ta dar dara anin then pa chuan Vawrselapa an han ti le tan chawa anin then san lai takin pipu sui chu achata mongso dotin an tla thum ta toka then phei chuan an ngum te an soa an nui wara voi khat chu Vawrselapa ram riak chuan maya chuma ram huai ho chuan an ei ve chak ta hle maya Vawrselapa engei chuma anon tia Vawrselapa chuan mai alo tia ram huai chu an local hnaya Vawrselapa imai chum chu min to em anon tilea Vawrselapa chuan odam dap hian lamin lo atia ram huai ho chu an local khom zela thlam chunga te chuan an ron luta a then thlam chuat lai an thua a then thlam nam thlaka a then kong ka bianga te mun san sana an thu ther fer fura a kha tokin Vawrselapa imai chum hin to em an tile thina Vawrselapa chuan thatakin lamin lo atimai thina ram huai ho chu an tam me mawangin an thla te muang hlom hle a then chuan an lu te an thlona an ban le bob thlon tok te po an lo om boka an bob le bob te chu anin sual tir vela an ri ham renga a kha tokin Vawrselapa imai chum hin to em an tile thina Vawrselapa chuan aning ve ta dewa a mai bulang ei om fashana imai chum hin to em ron ti deuh reng tu chu aman loka lamin lo ti poa ti le bang thlang den na mang tamaya ram huai dang po chu man tumina ta hloma ram huai ho hlau chu bakleng in an tlan chia
an lu te an ban te an bop ten lo thlon hlom awang khan vua thale man hlom hek lo lubung te ban bul te le bop bal te in an tlan che ta ngok ngok hloma nakina chuan ramhuai ho chun rong kal le thama Vawrselapa imiti dana kan lung oi lo kan mai dung se kan non tho do ne anon tia Vawrselapa chuan nang ni mai dung se le seilova ka shelove indu le ron tho ro u alo ti san maya Vawrselapa jangbong tilo lo chungin an tlan dar le ta ham hama Vawrselapa chuan e chu ti te amin han ti chu le ti pa in ramhuai ho tlan dar ar chu asai ro kherin a per zuya a then chu an luwa te an benga te an hnungzanga te per fuwa in tuai nok nok chungin bong le lo an ti le nak naka ramhuai ho chuan an lalpa maidung se chu an ron punta maidung se ho chuan an rong kala an ron por hlom hle maya ngam patakin thlam chuata te chuan an ron tei kual le ta hloma Vawrselapa kan lalpa maidung se kan ron hruai ania o an tia Vawrselapa chuan nang ni maidung se le seilova engwaka ma ka ngai love alo ti san maya nakin dewa chuan maidung se chu thlam kongka chuan aron dak ta ho maya a maidung chu a sei em awangin thlam kongka chuan a khat veka Vawrselapa i mai chum chu min toem aron ti thum ta cher maya Vawrselapa chuan hlau hlek lo hian lamin lo tin thadewin a lo chang maya a khat to ka a zo se ka wangin Vawrselapa thin chuan a tuar le talova lamin lo ti poa ti le maidung se maya chuan a mai chum chuan a the ta thut maya maidung se chuan sa ati in na ati em maya trap truau chungin atlan cheta a mai chu a sat em awangin a tuai vaka a tuai pil ta phung maya a maidung a sei te reng nen maya loipo anei talova an lalpa maidung se meu poin angam lo awangin ramhuai ho chu an tlan chele ta vek mai ani tum khat po thlama a in khu luna ramhuai ho khan a om ta lo emoti in anon lu tham hama anin hlei lutuk chuan thilan dap an dap ta a chitlang hi an mu fu hlau maya hei hi enge ni ti in anin rin siak nak naka a thenin pumal ani hi pumal an ti a Vawrselapa ning tong khong chuan chi ani kha chi ati thum hluta ramhuai ho chu hlau thlabar takin an tlan chi a tlan chiat pa in Vawrselapa jangbong an ti le hama ma se ramhuai pakhata pha a aman hlau maya a bongem ni ti na zota ramhuai hlau lutuk chuan bong le lo ti aya bong he thut atita a thin rim chuan ramhuai chu that ta aril chu a chum ta hlat lata hok dak tangang ramhuai ho chuan Vawrselapa engei chum ti in an ron zot le ta dak daka ani la chuan alo ei tir mai ani oma ramhuai ho chun hlim em maya ti chuan an chuak ta thui fe an thleng ta mo tia chuan Vawrselapa chuan thiante ril eya ti in aw ta zawa chu Vawrselapan enge soi ti in an ngai chang deuh thapa ani la chuan atlar hnung berami kha a chona moi alai ta mi kha a mela tha a hnung berami kha a samanal ti mai in a chai kol vela ma se a hnuwa a thil soi khan the chiang ta ramhuai ho chu thin rim takin Vawrselapa khingam silovin an kal dar ta ni